Duhtak Vasti, Bungrukna, Ziaktu Kimkimi Chawhte. Kawngka rawn inhawng a, Siamhluna kan hmuh rual chuan a hmai khem kan hmu tel nghal. Ka rin dan chiah a ni. Ani hi Zonunsanga va insualpui a ni chiang mai. A hma ang mai maiin Zonunsanga'n a lo dawh tawh awm bik si lo. Mahni thutiam pawh hlen thei lo, mipa pawh inti ve tlak a nih loh tawp chu. Siamhlun a tih chuan ka chhang lem lo. Zonunsanga'n a zia a thlak thut chhan hi kei ngei pawh hian ka hrethiam bik lo a, Amy vang em maw ni tih te ka ngaihtuah. Zonunsanga pa kha engtin nge ni ta zel le? ka tih chuan Siamhluna'n damdawi inah an kalpui a nih kha, police hnenah ka lan tum a, mahse Zonunsanga pa khan police hnena ka la rem ti lo a ni awm e a ti a, ka rin ai daih chuan a lo va hre thui hman riau mai. Ka phone vel engkim a la awm vek avang chuan va kal leh ngei chu ngai dawn a, Siamhluna'n Zonunsanga va khawi a nih chuan Zonunsanga hian hetah ka awm tih a hre ve ngei bawk ang a, dik tak chuan a lo kal ka ring lo na a, ka la beisei ve tho si. Eirawng chu ka nu in a bawl vek a, chaw bel ka hawn chuan ka thaw chhuak hawk. Chaw chu no tam a chhum lo tih hriat tak hian a phai hle a, ka pa pawhin ka nu chu en ve dauh dauh mai. Ropui inthlahrung hmel chu a ni ka khawngaih chu. Kei chu kei ka ni a, a ni leh zel hetianga a ti thei hi mihring pawh nih ka ring tawh lo i a. Siamhluna chuan engmah sawi loin chaw bel dang chu va la a, buhfai kan dahna lam pan lehin kan kham khawp tur chu a va chhum ta a ni. Bawihte ka en chuan ka nu bulah ngeiawm zet hian a lo meng rang ve ralh ralh a, ka duh dan a va han ni lo tak em aw. Naupang kaihhruai harsa rual a ni a, tleirawl luh lul rual kan tih ang kha. Chutih lai kara ka nu in a rilru suk thlek ka thlak tir ta mai te hi zia lo ka ti. A thisen in a chhan hnan anga nakinah chuan amah bawk a ni tuartu tur chu. Zonunsanga te in a awm chu i chak bawk a, i chak ang a ni vak na nge? Ka nu in chawhmeh tui hawp rik khulh pah a tih chuan ka pa zawk in rawlh a tum zet chu ka lo khap bet a. Ni e, beisei a pha lo khawp mai, ka ti a. Zam hmel ka pu duh bik lo. A fanu ngei min deu zawh thei nu hi ka ngai pawimawh viau tur a ni bik lo. Ka nu za lo tih hriat zet a nui zo chiah chhunzawm nghalna ni awm fahranin Bawihtei chuan, I duh dan i ni va awm thei lo aniang chu, nu leh pa te zahna chang hre hek lo, min ti ngam a nih chu mawle. Elizabeth, Siamhluna'n fiak ṭhak hian a rawn ti a, kei chuan chhan ngaihna reng ka hre lo. Ka nau, a tiat lai pawha ka bul loah chuan mu duh lo ṭhin, ka nu ai pawha ka buaipui nasat, tlaivar ṭhak ṭhak khawpa a ṭap ka menpui ṭhin. Khang engkim, engkim kha nimin ang maiin ka la hria a, tunah chuan min deu suh ve ngam tawh chu nia. Elizabeth, i tawngkam hmang fimkhur hle rawh, he inah hian naupang ber, a thu lo ber i nih kha. Siamhlun a tih chuan Bawihtei chuan tham lo tih hriat zet hian a lo nuih khum sak a. I nau chu i ṭan bik hle mai, a ti leh nih chu. Elizabeth-i ka nau kha a la ni chiah em pawh ka hre tawh lo. Chaw chu ka nu leh Bawihtei chuan an ei mial mial a, keini erawh sitting room lamah kan ti ti thung. Ropui chu a tawng mang lo va, ka pa leh ka u te erawhin an be ve siam siam reng tho. Siamhluna phone chuan Bawihpui ka va call a, Timothy nen lo ka lan tum thu min hrilh ve kha. Chaw hmin rualin kan ei ve nghal a, chawhmeh erawh a tam phian. Ka nu eisiam ka han ei leh ta te chuan ka hnuk a ti ulh thei hial alawm mawle. Zanah Bawihpui leh Timothy te an lo kal a, Timothy bula awm hi chu hahdam thlak ngawih ngawih. Ka room ah kan inkawm khawm a, tawng duh deuh bulah kan awm a, a reh lo khawp mai. Zonunsanga hi ka rin aiin a lo kal har, Bawihpui chuan a ti a, ka rilrua awm ve reng a nih avang chuan ka ngaihtuah zawm leh neuh neuh. Zonunsanga mize danglam lutuk hi engtia hmachhawn tur nge pawh ka hre tawh lo. Ruat ruat te tlangval senior deuh ka hria ka tih kha. Ka tihpui ang che, Timothy bawk chuan a ti leh thin a, a nui a za khawp mai. A thianpa chu a senior viau tawh nge a mang anpui ve deuh a nih hmel. Ti daih ila hei, keini chu kan chhuk leh har dawn lova, ka u ai higher ah ka la ngai asin, ruat ruat te i duh lo em ni? Ka u hi hrisel lo lutuk a, a ai kal lawk turin min ti na a, chhuk leh ka ngai bawk si a ka thei lova. Timothy an a tih chuan inngaihtuah buai eih lovin aw ka pawh a ni. Timothy leh Bawihpui te haw tur chu kawt thleng kan thlah a, an haw meuh chuan ruak huai hian ka inhria. Ropui a lo chhuah ve lo avangin ka lut leh thuai a. Kei chu U Remruat nizan ami kha ka hre chak e, Ropui chuan a ti a, kei pawh ka lo ti vat, ka hre chak tak tak bawk a ni. Tinge Agnes hai kha kan lo zawh loh le? A tukah chuan hma deuh takah kan tho a, kan pahnih chuan eirawng bawlin kan ti ti dun ve sap sap a, ka nu lo tho chhuakin eirawng kan bawl tih a hmuh chuan rang lutuk hian a lut leh nghal daih. A chet phung hi dik tak chuan a naupang chhia ve lek lek a ni. Dariat bawr velah ni hmangaih te nufa an lo leng a, kan inhlat lo bawk a, mak pawh ka ti hran lo. E, Remruat eng nge thil awmzia, in pa nen in inthen em ni? a tih chuan kan inthen loh thuin ka chhang ve mai a, dik tak chuan ni hmangaih hi chu ka be phur teh chiam lo thin. Ni hmangaihin zawhna eng eng emaw min zawh luam laiin ka nu leh Bawihtei zing tho an rawn chhuak ve a, Ka nu leh ni hmangaih te inkawm ngeih dan hi chu aw, an duh zawng te hi in ang tak an ni, unau te hi ni zawk se ka lo ti ve mai mai. Engati nge Remruati te chu ni hmangaihna tih chuan ka nu chu nui sukin Zonunsanga la hne tawh te pawh ni mahna le, awlsam fe hian a ti a, ka nu mak ka tih zia chu aw. A va han zia lo ve, hei naute lah a nei hun ve dawn tawh a, chuta kara an lo intih tau rau le. Ni hmangaihna tih laiin ka nu thung chuan a tir atanga ka rin sa kha a ni hrim hrim a, nu leh pa thu awi hi a finthlak zawk zia hmu chho telh telh mai ang chu a lo ti leh a, ka chanchin chu ka awm ve lo ang maiin a sawi a, a kha fak fak duh hle mai. Ropui nen ka room ah kan lut ta daih nghe nghe. Ni hmangaih tih an haw hnuah chu ei siamin chaw chu kan ei zui ta nghal a, Timothy te ina kan kal dawn avangin Siamhluna'n min hruai a, kan kal hma bawk a kan awm rei thei dawn a zia hle a ni. Kan kal lamah Bawihpui ka phone a, ani chuan a thlen tawh thuin min lo chhang vat. Changtupa te ina kan kal dawn meuh chuan a changtunu chuan chu a rang khawp mai, kan chet khalh hman meuh lo. Timothea u chu mipa emaw ka tia hmeichhia zawk ka lo nia. Amah hi pa ve hrim hrim a hlauhawm lo chiin Timothy chuan tiin a nui kar kar mai. Tak takin tihian ngaihzawng te chu a la nei ve zak zak tho a nia a ti leh a, a u damlo chu a sawi sa chiam chiam a, a u damlo lah chuan tih theih nei hek lo le a melh pawh melh peih tawh lo. Em em a che, Bawihpuiin tih a lo khak hlak takah chuan a ngawi ve ta chauh a ni. Kar leh atangin Timothy u ai chu ka kal dawn a, mahse nau neih hma thleng a ni thung ang. Hemi chhung hian hna te pawh ka zawng ve pah ang a, ka awm ve naw naw thei tho in ka ring. Timothy chuan a ropui nen min thlah a, kan hnungah bawihpuiin min lo zui ve bawk. In kan thlen chuan kawtah Zonunsanga car ka hmu hmasa ber a, bawihpui leh Timothy-a haw nghal tum pawh an haw nghal loh phah. Inchhung kan luh rualin Zonunsanga leh ka pa thu dun ka hmu hmasa ber a, a thianpa Rodinga khan a rawn kalpui a, tlan koh tum pawh an ang lo, ka tlan em em lo bawk a. Zonunsanga'n min hmuh rual chuan tho chhuakin min rawn pan hnai thuai a, a hmai vel chu a duk chur mai. Siamhluna sul hnu a ni tih hriain ka ngaihsak zui lem lo. Lo haw rawh aw, dam dap a tih chuan ka lu ka thing deuh nar nar a. Ka hlim miah lohna inchhung ka chhuahsan chak em em, vawi tam chhuah duhna rilru ka put phahna kha in, kha inchhung ngeiah khan ka kir thei tawh lo. Duati luhlul chhuah lo la, a tih leh chuan min vawnna ban thin tlak pah hian, Emi awm ve tawh kha, ka tan hmun a awm tawh lo, ka ti ve ta ngat a, Emi pawh chhuak mai ang, Duati lo haw rawh, I tel lo chuan zan khat lek pawh hi mut a harsa asin, a ti leh a. A tawngkam atang hi chuan min hmangaih ve hmel a, mahse, nakin lawka awm dan tur hre vek tu tan chuan tuna taka han nem leh mai chu ka tum hauh lo. Enteh Zonunsang, hetiang hi ka la hre ngai lo, nupui hlui te mahniin a chen tir hi, Buihpui chuan lo tiin a sam a tuai chho deuh puat a. Hre rawh, ka thiannu mittui tih tlak hnem tawh dan hi in inhruai atangin kum em pawh la liam lo ania, heti chhung leka hrehawm i tuar hnem tir dan te hi ngaihtuah chiang rawh, tunah te hian engtia rawn hruai la tum ngam zawk nge maw i nih le, hruai ka rem ti ngai lovang, Bawihpui chuan a ti a, Zonunsanga ngaihdan chu nih loh hmel kher mai. Keipawn hruai ka rem ti ngai lovang. Pindan atanga siamhlun a lo chhuak chiah chuan a lo ti ve bawk a, Zonunsanga tan chuan tih theih vak a awm tawh lo a nih hmel. Ka rawn haw dawn lo, haw phawt rih rawh, ka ti dam thluam a, thinrim a hmachhawn chu ka chak teh meuh mai. Mahse helaiah hian a thianpa a ro ding a chiah a lam tang an awm a, kei leh zelina thinrim taka ka hmachhawn a nih chuan a tlawm dawn lutuk a tin a ni. Ka pasal a lo nihna laiah ngei viau mah ila ka ngaihtuah ve tho a ni. Duati, a tih leh chuan muangchangin ka lu chu ka thing deuh nar nar a. Va haw phawt rawh, tunah chuan zui haw rih che ka tum lo, ka ti leh a, a beidawn hmel ang reng hle mai. Rodinga leh Zonunsanga haw hnuah Bawihpuite pahnih pawh chu an haw zui ve a, Bawihpuii chuan a haw hmain, Ka duh ai i nem tlat, rik thak thak tur, khatiang mipa nih tling lo lutuk, i lo nem leh vaih ange, ka thiannui ni tawh lovang, a ti deuh hlaih hlaih a. Keimahin ka haw mai ang, Timothy pawhin a tih phah ta hial reng a. Eirawng bawl pahin ka pa thawmhnaw suk tur leh Siamhluna thawmhnaw suk tur neih ang ang te chu ka sawfai a, ka pa bulah Timothy u ai school a ka thawh tur thu ka zuk hrilh chuan min hnial lem lo na a, Indi mi ngai ania, thawk lo mah la i hman khawp na nana chu ka nei ve lawm, a ti a, mahse ka pa thlazar hnuaia invai vung chu duh lovin puitlin zirna zela ka ngaih avangin ka ti tlang lui ta a ni. Ka insuk chhungin Ropuii chuan eirawng a lo bawl ve a, Bawihtei leh ka nu an chhuah avangin inchhung chu reh tha khawp mai. Ka insuk zawh meuh chuan ka kung a na ve hle a ni. Zonunsanga pawh rilru chuan a hre ve rauh rauh tho a, tunah chuan haw tumna ka nei lo thung. Kan indang dawn a nih chuan thu hran ni sela, saw inchhungah kher saw chuan va luh leh hi thih hrehin ka hreh tawh a ni. Tunah chuan Rinhleti te nupa an rawn haw tawh ngei ang a, an inla ve lut thei ropui si. Chaw kan ei laiin ka pa chuan let leh ka rem ti lova, amah erawh chu i tum lui tlat a nih chuan ka dang lovang che, min ti a, ka nu lo nui hul deuh hak. Chu chuan min ngai nep hle tih a intirin ka hria. Kal leh pawh ni se a hma ang thoin a rawn kir leh thuai tho ang, kal lo law law rawh se. Bawihtei chuan a lo ti ve a, mak hi ka la ti bang thei lo. Siamhluna'n, Elizabeth, ngawi rawh, a lo tihna chu a thinrimpui hle tih hriat takin a chaw ei lai chu thawhsan ta hmak mai. Naupang a nih hi a duh duh sawi ang hmiang, engtik lai pawn ven hrawk reng zel mai, ka nu chuan a lo ti a, ani pawh chu kham zui ta daih. Kan inchhung boruak chu a ipik takzet a ni. Chuina kan seng fel hnuah kan inpiah mart ah chuan kan va kal a, tei harh kan mamawh riau a ka hriat vang a ni. Mart chhunga kan luh rual chuan hmanzana min rawn tanpui tu ang deuh kha ka hmu a, mask dum vuah leh lukhum dum khum, leather jacket dum leh kekawr dum pangngai ha hi a ni a, pheikhawk chen chuan a dum vek. Ropui pawh chuan chu pa thil lei tur enkual vel chu a lo thlir reng hi a lo nia. Kan lei tur ang ang ka lak khawm sawk sawk hnuah chuan a man te ka han pe fel a, Ropuii chu lo mit mei ru reng turin ka hrilh bawk. Pawnah chuan chhuakin chu pa chu kan nghak ta reng a, a lo chhuak har phian leh nghal. Rei fe hnua chu pa a lo chhuah chuan a hnungah kan zui ve a, aw ka then kharh hnuin thianpa ka han ti a, kan hma a kal mek pawh chu a ding ve chawt mai. Eng nge ni? a tih chuan a aw chu ka hriat hnu ang riau hian ka hria a, mahse ka chiang chuang lo thung. A ni lo aniang a tawng tlat mai. Ropui chuan ka beng bulah rawn ti ru sar sar a, ka ngaihdan chiah pawh a ni. Hun ka ngah lo ania, kan hma a dingin a tih takah chuan phu zukin, E aw a, a ngai leh lo, kan tih khawtlai che vangin kan tih palh, ka ti bah deuh nuai a. Ropui nuih chu a han zat hmel em em khawp a, a nui dir ngar ngar. In kan thlen chuan kan in tur lei te chu fridge ah kan dah a, a bak chips tih vel erawh chu ka room ah kan dah thung. U Remruat kei chu haw mai pawh pawi ka ti lo, hetia awm ringawt pawh dik ber lo. Hnathawh tur zawng dawn ila, nau pai lai ka nih vangin tuman min la duh rih awm si lova, nau ka neih hma ka nu bula awm rih a, nau ka neih zawh hnu lama rawn chhuk leh ka rilruk deuh a. Ropui chuan a ti a, ka dan theih leh ka dan chi ni a ka hriat loh avang chuan a thu thu a nih thuin ka chhang ve mai bawk. A tukah Siamhluna, Timothy leh Buihpui te hoin Zonunsanga te inah chuan kan va kal a, Ropuii nen erawh kan tha khur ru der der mai. Hlau suh u, in bulah kan awm dawn alawm, tuman an ti na lo ang che u, Timothy zawk chuan tiin kan thlamuanpui ve deuh chuan ka hria. Kan luh rualin Amy ka hmu hmasa ber a, ka nu nen hian an lo titi mek ni awm a ni. Ka pi leh pu te pawh ka hmu a, ka rin ang an ni lo lutuk te hian mihring te mize thup thiam zia min hriat tir. Mi hi ka rin leh theih tawh pawh ka ring lo. Keimah te hi asin ka inrinhlelh rum rum tawh chu. Ka nu in ropui a hmuh rual a rawn khawih mai a tum chu Bawihpui chuan a lo dang vat a. Ka pi buaina siam turin kan rawn kal lo. Tawngkam bawlhhlawh tak tak kha han hmang na teh, zah ka ngai dawn miah lo a nia, ka thiani ang mai mai kha chuan ka dawh ve hauh lo ang che, a ti rum ta al mai. Ka nu pawh chuan chet a la zui ngam lo nge a ding reng tawh a. Ropui nen chuan room lamah chuan kan inzui chho a, Ropui thawmhnaw kan siam fel zawhah ka thawmhnaw neih ve ang ang chu ka va la chhuak ve bawk. Siamhluna leh Timothy-a ten motor a an dah fel hnuah chuan kan la kal mai lo. I fapa kha rawn kal tawh suh se, ka farnu in lo tih duh dan man hi chu in la hmu dawn chauh, Siamhluna chuan a ti a, a thinrim hi a la reh thei lo. Ka lang u, Buaina siam ka peih lo ania ka tih chuan min en zawk a, min hnial lem lo. Zonunsanga'n thawmhnaw ka la tih hi hre ta se engtin nge a ti ang le? In kan va thlen chuan Bawihpui pawh tawng ve leh siam siam thei tawh. Ani hi chu thinchhe ngang hi a nia, a period dawnah phei chuan fiam ngam a ni lo. A mood hi inthlak hma si a, a mood fuh loh laia kan fiam a nih vaih chuan khawi buvawm darh chu nep te hi a ni ringawt. Bawihpuiin suji a siam a, a pasal zawnna ka ti mai suji siam hi chu a thiam hi ni tawp. Zonunsanga te inah khan ka phone leh Ropuii phone kan la tel a. Kan han en chuan video kha a lo bo vek hi a lo nia, Bawihpui ka thawn kha van nei ka inti hle a ni. Ropui pawhin a nu te chu a haw tur thu han hrilh ve a, a nu chuan eng nge rawn sawi hre lo mah ila, Ropui a lungngaih vak loh danah a tha lam ni hmiang ka ti ve tawp. Ticket kan va la a, chawhnu lam chhuak a awm tawh loh avangin zing lam chhuak kan la a, thawhhma kan ngai dawn hle a ni. Ka nu chuan a mawiah tal pawh tiin ropui chu a be miah lo va, mihring hi kan duhnaah hi chuan kan lo luh lul thei khawp mai. Naute i neih hunah mipa nei la chuan keiin hmeichhia, ropui chuan naupang chhia ang reng deuh hian a ti a, ka nuihpui ve hak. Ni e, han innei ngei sela ka tih chuan a phur hle a, kan pahnih chuan kan nui dun kar kar a, kan dul chu kan chul leh ringawt zel. Ropui nen chuan hma hun tur suangtuah chungin kan mu a, kan hma lam hun chu a eng zawnga thlir tlatin eng anga harsatna lian pawh tawk mah ila beidawng lova kan beisei chu la beisei reng turin kan intiam ta a ni. A tuk zingah hma deuh takah chuan tho chhuakin Ropui chu ka insiampui a, Siamhluna pawh beisei loh takin a rawn thawh ve kha. Ka ngaihtuah danah kha chuan taxi emaw kan la mai anga ka ti rilru kha ania, mahse ka u rawn thawh ve takah chuan taxi hman buai a ngai lo anga a zia khawp ang. Siamhluna te nen kan pathum chuan thingpui inzuah counter lam chu kan va pan a, ka khua har ngawt ang, ropui chuan ti leh thinin keipawh ka bang bik lo. Ka khua har ve dawn tho tih ka hriatna hian min dilh rit ve khawp mai. Sumo counter kan thlen chuan kal mai turin min hrilh a, amah erawh chu kal mai chu ka tum lo. Sumo a an chuan leh an kal thleng chuan kan awmpui ve a, mittui kan dang zo meuh lo. A ban a vei loh loh a, ani chuan a chhungkaw bulah a hlimna a chhungkua ngei a pan mek a, kei erawh hlimna reng reng awm tawh lohna hmunah bawk a ni ka let leh dawn ni. Ropui chu ka thinlung takin ka lawmpui ve a, an chhungkaw khawsak phung chu eng pawh ni rawh se, hlim hi a lawm le hlu le. Siamhluna nen kan haw kawngah chuan ka tawng peih meuh lo, Ropui awm lo tur chu ka khua harsa em a, ka tap leh tawp zel. Nun harsa ka tuh laia ka kianga awm tura ka neih chhun kha a ni a, unaunu ang maia enin ka ngaina a, ka hmangaih takzet bawk. Kan dam anga nakinah in la inhmu leh dawn alawm, Siamhluna chuan a rawn ti ve a, keipawh ropui nena kan thutiam angin a eng zawnga rilru chu put ka tum hram hram a ni. In kan thlen chuan khumah ka mu leh nghal daih a, a la hma bawk nen eirawng ka la bawl peih lo a tin a ni. Siamhluna pawh a ham bai bai reng a, ani phei chu a la mut pawh ka ring lo. Ka harh leh meuh chuan ni a lo sa ut tawh mai a, mutmu kan tuah that lohna a rei ve tawh bawk nen ka mu rei lutuk pawh chu ka indem hran lo. Dar zat ka en chuan dar 12 a lo ri tep a, ka phone ka en leh a, Ropui miss call a lo awm avang chuan ka call bek thuai a, an lo thleng tawh hi a lo nia. Motor a ruih deuh thu sawi chuan motor rui ve thin tho ka lo ni bawk nen ka khawngaih ang reng hle a, a hrehawm zia ka hre chiang em a ni. Ropui nena kan inbiak zuah chuan ka tho chhuak a, ka ril ṭam tawh dan chu aw. Chaw ka ei kham rualin ka thawmhnaw bal awm ang ang te chu ka su leh a, in ka tihfel zuah phei chuan tih tur a awm lo ngang mai. Ka phone ka en apiang hian Zonunsanga message a awm ka ring thin a, mahse chutiang engmah awm ngai lo thung. Ka tel loin a tlei hle tih ka hriatna chuan a tel loa ka awm theih ve zia hmuh tir ve min ti chak zual a, biak hmasak tum chu ka ha se ni ringawt. Timothea u Siamsiami high school ah chuan ka kal tan ve tawh a, chhungkaw boruak chhiat lai a ni bawk nen tlan chhiatna tur ka hmu nghal chu vannei ka inti zawk hle. Timothy te pawh an awmna ngaia an let leh tawh a, bawihpui khua har thei khawp mai. A lungleng tawk lekin i rawn haw a, vawi khat mah rawn haw tawh suh ang che, a ti deuh chhen mai a ni. Bawihpui pawhin a nih chak em em zirtirtu hna chu hmu ve a, mahse thingtlangah a ni thung. A thawhna tur khua chu ropui te khua lo ni leh zel nen Pathian remruat ang hialah ka ngai. Ropui nen pawh kan inbe reng a, Pathian zarah a naute pawhin harsatna em em a nei lo a, Ropui pawh a no ve suah tawh mai. A nute bula awm meuh chuan a thlang muangin a hlim tih a hriat hle a ni. Duati, Zonunsanga message lo thleng chu ka en deuh vang vang hnuah Enge? tiin ka chhang ve ta a ni. He ka pum chhunga naute hi a fa ni se chuan ka nem tawh ngeiin ka ring. Zonunsanga nu te lam hian Zonunsanga fa a ni lo tih an hre lo chung pawha ngaihsak derna ei an nei lo a ni a. Nakinah ka naute hi lo piang se engtin nge ni ang? Kan nufa ri theih dan tur mawlh chuan a ni ka rilru tihah ni. Ka thawhna school ah Zonunsanga chu a rawn kal a, ka thawhpui dangte nen chuan kan la inpawh teh chiam lo va, inhmelhriat tirna em em pawh ka nei lem lo. School hnung lama kan awm takah chuan min rawn kuah a, I tel lo chuan ka khua har lutuk, lo haw tawh mai rawh Duati, a ti a, a aw ah chuan tih tak tak na ka hre ve ruakin ka hria. Emi awm kha ka tih chuan ani chu eng atan mah ka ti lo, ka nu in awm rih tura a tih vang chauh alawm a ti leh a, thaw chhuak hakin Emi ka thik em em danah hian ka lo tluk lo hle tihna em maw ni dawn chu le tih te ka ngaihtuah phah rum rum. Naupang thawm kan hriat avang chuan tlemin ka tawlh hla deuh a, zirlai naupang te hmuhah a mawi lo deuh a ka hriat vang a ni. Zonunsang va haw phawt rawh, tunah chuan khatiang sawi turin hei ka nawmna hmunin a zir loh em hi. Ka ti a, ani erawh chuan mak tih hmel lek lek hian min en thung. A chhan ka hre reng, Zonunsang ka tih vang bak kha ni lovang. Kan inzui phei leh a, chu ringawt te chu zirlai ho hmuhnawm tih tham a tling aniang chu min thlir dauh dauh a. Class twelve a mi pakhatin a bialpa nge a pasal le, a van hmel tha em em tih a Zonunsanga chanchin a thiante bula a sawi ri chu ka hre reng a, nui sukin ka pen ka balhah phah chuang lo. Hmel hian a lawm tawngkam tam tak aiin mi lo bum nasa tawh chu. Kha tleirawl khan a sawi sual hauh lo. Zonunsanga hi chu hmel tha tak a ni. Kei chu hmelah hian ka buai hle a, an hmel a that chuan eng ang mi pawh ni se ngaizawng thei ang kha ka ni. Kan hmel tha tih zawng a in an loh vang erawhin mi nupui pasal, mi bialnu, bialba te pawh sawisel ngawt chi erawh a ni hauh lo. Mahse, tunah chuan khang ka ngaihdan te kha a danglam ve ta. Eng anga hmeltha pawh ni sela, Zonunsanga ang mipa an ni dawn a nih chuan engtikah mah ka ngaizawngin ka nei leh tawh ngai lovang. Zonunsanga hi a insiam tha a nih chuan ka pawm thei mahna, tuna erawh a hnena kir leh chu thih hrehin ka hreh tawh a ni. A haw hnuah chuan ka bula thu ka thawhpui Malawmi chuan, Ka kha mi i pasal chu, a ti a, a nih thuin ka chhang ve mai. Ani pawh chuan. Neih chhiat loh khawp kha chhuah reng reng suh a ti ve chiah reng a, ka nui ta ngawt. Zonunsanga hi a hmel hian kei chauh ni lo pawh a lo bum fo dawn a nih hi ka ti ta lawm. Class ka lak a hun tawh avangin Malawmi chu ka kalsan a, a tawng tam loh em avang hian nel har ka ti. Kei lah hi min be bawrh bawrh tu te chauh nel thuai ang kha ka ni bawk nen, thu dun e ti lo hian kan inbe tam vak lem lo. Thuthlung mawi Tih a tlar hnung bera thu chu ka ko lo va, ka class hi mut nan hian a hmang ni berin ka hre tawh. Ding rawh, ka tih leh chuan zui zet hian a ding deuh hnu hnu a, hepa hi chu engtik lai pawh hian a zui ngawih ngawih reng mai a, bialnu a nei ve awm si a, a bialnu ka khawngaih lawk. Miss enge? a tih chuan thaw hakin, Inah mutna hun i nei ve lo ami? ka ti deuh thlawt. Thuthlungmawia chuan, Miss, nei e, mahse mut hi ka kham thei lo. Awlsam fe hian a tia nih chu mawi lu lian a mai mai chu le. Ka class ah hian mut ka rem ti tawh dawn miah lo ania, inti harh la, i duh leh hmai te kha va phih rawh. Tlangvala pumpa khatia zui ngawih ngawih mai te chu chhungkaw din chu i la hlat ve hle mai ka ti deuh duah a, ka ngei thlu ve ngang a ni. Na, miss, vawiin chiah chu min hrethiam leh mai tih, nizanah lehkha ka zir tlai var alawm mawle, tih pah chuan a lei chu han chhuah tut kher a, amah pawh chuan a thusawi chu awi lo tih hriat theih. Mut ka rem tih miau lo avangin Mawiluliana pawh chu thleng ngiai chung hian a thu tha ve mai a, han hauh hi chuan thu hi awi ve phian a, a awih han ti ila a duh lohnaah chuan a ngeng ve thin tho mai. Class kan ban chuan taxi lah in in lam ka pan ding nghal a, kan in atanga a hlat tham ve deuh avangin ke a haw chu ka peih lo a ni. Kan lam erawh hi chu ke in ka kal ve thin a, exercise lak hran pangai lovin a rem riau a ka hriat vang a ni pakhat. In ka thlen chuan ka nu in eirawng a lo bawl peih diam tawh a, eirawng bawl na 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 hi chu a hnehsawh ve thin khawp mai. Ka inbual zo ka chhuah chuan ka pa pawh lo haw ve tawh a, Bawihteiin lehkha a zir thung. Siamhluna erawh a dan ngaiin a pindanah games a khel leh tluk tluk tawh a, ka pa hian a zilh fing zo dawn lo niin a lang. Naktukah hmangaihte nufa inchawn lo ei dawn a nia, ka pa bulah ka nu chuan a ti a, ka pa chuan hnialna a nei hauh lo. Mahse kei chuan ka peih teh chiam lo a ni. A chhan pawh ni hmangaih hi chu thla khatah vawi khat chiah hmuh ila ka duh tawk. Chu ei ka siam a, ka nu leh Bawihtei te nen hi chuan kan la inbe teh chiam lo. Bawihtei hi chu keimah zawk hian ka be lui ve deuh a, amaherawh chu tleirawl inla luh lul rual a ni ve bawk nen min chhang tha duh vak lo. A chang hi chuan kut ka thlak deuh thei khawp mai, ka la insum hram hram a ni. Chaw kan ei lai te chuan boruak hi a rit tha khawp mai a, kan chaw ei theuh rilru ah dahin kan ngawi kar mai. Chaw kan ei kham chuan chaw eina vel ka seng fel a, thleng sir erawh Bawihtei kutah ka dah thung. A sil leh tak tak ka ring lo, ka nu bawkin a sil leh ka ring. Mahse ka sil duh ta bik lova, ka phut em em vang pawh a ni lo. Nakinah pasal te a la nei ve duh ang a, a duh dan dana awm theihna inchhung kalsanin a pasal chhungte inah awm veng a. Hrehawm a tih lutuk loh nan tun atanga a inzir lawk ve deuh te pawh ngai a ni. A bul berah chuan ka nu hi a nia, nakinah chuan hrehawm ti ber ber an la ni dawn. Zan boruak chu a thiang nuam ang reng hle a, tukverhah chuan dakin thlifim thaw heuh heuhin ka sam a chhem len vel chu ka hui tha leh thin. Ka dul puar ve tawh tak chul heuh heuh pah hian, Naute, i lo pian hunah chuan pa tih a koh tur i nei lo a nih pawhin i nu hi min dem suh aw. I nu tawrhna te hi i rawn hmuh thiam hunah chuan mittui nen min la thlir ve awm si a. Ti a ka phun sap sap lai chuan kawngpui sira motor in park ngheng a hmeichhe ding ka zu hmu a, Akne thei kha ang ka ti em avangin ka thlir nawn deuh chhen. Ni e, amah Akne thei ngei a ni. Hmanhmawh zeta pawn lama ka tlan chhuak chu ka pa in fimkhur turin min lo au zui lawm lawm a, kawngka a ka chhuak chiah chu motor chu a lo tlan chhuak ve chiah a, enge hetah rawn tih dawn le? Inchhunga ka va luh leh chuan ka pa chuan enge a a lo ti vat a, lu thing mat mat chung hian ah a hauh lutuk tih chiah chhangin ka pindan lam chu ka pan leh ta a ni. Khuma mu chung chuan ka ngaihtuahna chu ka kawm neuh neuh a, khami zana min puitu kha tu nge nih? Akne thei khan heta eng nge rawn tih ang? Thil thleng palh ni theia ka hriat lohna chuan rilru a tibuai ang reng hle a ni. Ropui ka han call a, ani chuan an khua thingpui dawrah thawh thu te min rawn hrilh ve a, a hlim nui ri chuan eng emaw ti zawng tak hian min ti hahdam riau a ni. Zingkar hma deuh takah chuan thoin eirawng ka va bawl a. Tlai lamah ni hmangaih ten chu an lo ei dawn tih ka hriatna chuan min ti hah ngawih ngawih. Tun dinhmunah hi chuan tawngkam mei nei zet zet te hi ka dawngsawng thei meuh lo. Tawngka in a daih loh huna tharum hmanga chin fel law law mai min ti chak leh rum rum zel. Chaw kan ei a, Bawihte erawh zing lamah ei ve ngai meuh lo va, ka nu in a pocket money tur a pe thung a, school kal turin a chhuak ta a ni. School ah hian engtin nge a awm thin ka hre chak hle a, Ngaihzawng nei rual chu ni tawh mah se, nei lo se tih hi ka la duh fan tho. Mipa tha a la thliar thiam si lo a, kei ang khan a tawng sual ve ang tih ka hlau ngawih ngawih. Ka pa office kal turin school thleng chu min thlah a, fimkhur turin min chah lawm lawm mai. School ka thlen rual rualin common roll call turin ka chhuak leh nghal a, class CR ka ni pah bawk atin a ni. Thuthlung Mawia chu rin ang ngei ngeiin a rawn tlai leh ta ber a. Enga ti ngei tlai? tih a ka zawh chuan Miss thawh ka hai a, a ti awlsam leh then reuh a. Kar tluanin a tlai a, a tlai chhanah lah thawh ka hai hi a ni reng a. Tiang em em a mihring mut duh hi an awm tih pawh he pa ka hriat hma hi chuan ka hre lo. Engtik lai pawhin mut a tum reng mai. Hauh vak dawn lah hian a hmel hian pawi a sawi lo ve si a, class ah lah hian a thiam ber pawl a ni ziah nen tih ngaihna tak pawh ka hre tawh lo. Kan mawi Luliana chu ka thlek deuh vang vang hnuah tun board exam hi i pass i inring em? tih a ka zawh chuan engah nge ka fail ang? a ti sam leh et reuh a, lehlam zawng tak hi chuan a lawmawm phian zel. Malawmi a lo kal lo avangin a period ah chuan ka subject chu ka test pui a, entawn an awm chu hmu reng mah ila ni dangah pawh ka hauin ka hrem fo a, an awih chuang lo nen ka hau bai peih lo. Entawn ho hi chu a thiam lo pawlah an tang ziah tho. Mawi Luliana zo hma lutuk chuan ka ngaih ti tha lo deuh a, tun tum chu a chhang tha vak lo em maw ni ka tih lai mek a paper ka en chuan chhang tha tak hi a ni ringawt. A hawrawp te hi a dik thlap mai a, hei hi chu mut duh viau e ti lo hian khitah a la awmin ka ring tlat a ni. Miss Meigopi, Mawilulianan a tih chuan bang bo tak hi ka ni ringawt. Naa, miss chu ka sawi duah peih lo asin ka zung duh, a ti leh a, phal loh chi ni hek lo le, ka chhuah tir ve ta ngawt kha nia. Dik tak chuan kan Mawiluliana chanchin hi chiang lehzuala hriat ka chak ngawt mai. Nileng chuan kan buai a tih thei ang chu, tun kar hi rei lo riau a ka hriat avangin ka hlim ve veng veng thei hial a ni. Hun rei lo riau a kan hriat hi chuan kan hlim tih entir a, hun kal muang viau a kan hriatna hian natna kan tuar tih a entir thung niin ka ngai. Tlai lamah chuan taxi a haw ka peih loh avangin kan in lam chu keiin ka pan ve bek bek a. Ni hmangaihte nufa ho in chaw lo ei dawn lo se chuan ka haw hma ngei ang. Ngaihtuahna kawm melh melh chung chuan ka kal zel a, ka naupai a lo lian ve deuh tawh nen ka in fit lo viau mai. Ka pa phone call ka dun avang chuan ding chungin ka pick up a. Ka pa chuan khawngaih awm a rawn ti a, ka awmna leh ka chin tur te chu ka hrilh ve mai. Ka pa pawhin min hrethiam tak hian, E awle ka lo sawi fel mai ang a tih ve tak kha. Ka kal zel lai chuan thlang lam step atanga mipa sang tha zet lukhum dum khum bakah mask hreng chu a rawn chhuak hlawl mai. Ka phu chiang lutuk chu thla nei ni ngawt ila chuan ka thlawk thui hman viau ngei ang le. I ni, nangmah ngei i ni ka tih chuan chu pa ka hma ami chuan min melh kiau a. Street light leh khua la thim chiang lo nen tangkawp chuan ka hma a ding mitmeng chu ka hmu chiang hle mai. Tu emaw min hriat chhuah tir ka ti lo thei lo. Ka pa, Zonunsanga pa mitmeng kha a ni min hriat chhuah tir chu. Ka hma a ding kal mai a tum lai chuan a banah ka lo chelh bet a, mak ti hmel awm ang pawhin a awm lo. A phone phawrhin a type mial mial hnuah ka hma zawnah chuan rawn lek hnaiin, Hun ka nei lo ka kal ange tih hi a lo nia, keipawh chuan ka dang zui ta lem lo. Ka kal zel a, khua pawh thim chiang tawh hle. Ngaihtuahna kawm chunga kal ka ni bawk nen ka hlau hran lem lo. Nichin maia ka hmuh pa khan ka ngaihtuahna a luah zo vek a, tinge engtik lai pawn mask a vuah le? Kan in pawh ka hlat vak tawh lo tihah chuan kawng sirah hian intibuai an lo awm a, ka ngaihtuahna ram ata chu ka harh chhuak zawk mai. Thinphu dep dep chuan chu mite insual buai chu ka thlir reng a, kal tlang ngam tawh hek lo le. Ka thlir reng lai chuan pakhat hi a rawn tlan phei a, engamah hma chuan ka kal tawhna lam hnung lamah chuan ka tlan ve ta ngawt. Ti em em a han dawih mai chu le. Mi pakhat ka sut dawt rual chuan ka ding deuh chawt a, amah ngei a ni, amah kha. A phone chu hmet engin a type leh mual mual hnuah min rawn hmu a, hlau suh tih hi a lo ni. Ka hma a ding ka thlamuanpui zia chu kei ngei pawh hian mak ka tiin ka awih lo hial. Ka kutah chuan min kaiin hlau thla bara ka tlan chhiat tawhna lamah chuan kan kal leh a, hlauha ka tlan chhiat tawhna ni mah se ka bula mi hian min thlamuan em a, hlauhna ka nei tawh lo. Nichin maia ka lam pana rawn tlan kha a let leh ta daih nge ka hmu zawm tawh lo reng reng. I hming min hrilh thei ang em? Ka tih chuan a pen lai chu a ding deuh chawt a, sawi sual ka nei ta emaw ni ka tih laiin a phone chu ka hma zawnah hian a rawn lek kang a, hun ka ngah lo tih bawk hi a lo ni. A hming sawi chu a har viau a nih ringin ka zawt zui ta bik lo. Ka kuta min kaihna chu ka thlek leh ha thin. A vui hnihna a ni a, a vui khatna ang thoin ka tan chuan thil thar tho a ni. Kan in kawt kan thlen chuan a ding deuh chat mai. Mak ti em em hian ka kut min kaitu chu ka thlir reng a, engtin nge kan in a hriat? Zawhna ka ngah hle a, ka zawhna chhanna kawltu hian min chhan a tum bawk si lo. Ka kal ange tih a phone screen a lo lang chu ka buk khum nghat a, sawi mai tur pawh ka hre lo a ni. Chu pa, min hlat zawnga ke pen mek ka thlir reng lai chuan kan in kawngka pui chu a rawn inhawng deuh thuai a, ka va han phu chiang tak em. Kawngka atanga Zonunsanga lo chhuak ka hmuh rual chuan ka thin hi a lo phu rang ve em em ringawt a, thinrim zeta ka hma zawhna a rawn din phei chuan ka tha khur nasa tawh hle. Tunge kha pa kha? tih a min zawhna chu chhan tumna ka nei lo. Chhang dawn pawh ni ila tunge a nih keipawn ka hre miau lo a. Lalremruat, tih a ka dara sawi nawk nawk chu ngai thei tawh bik lovin ka dara a kut dah chu ka beng per deuh sawk a. Ka duh duh ka kalpui ang buai suh, ka ti ve ngat. Thenawmte mit mei ven a na ve deuh a, inchhungah chuan ka lut ta daih. Hlauh ang ngei ngeiin ni hmangaih te an lo la awm zui. Siamhluna pindan atanga a lo chhuak chuan Zonunsanga chu a rawn pan hnai chhat chhat a, I huang chin i pel mah mah tawh Zonunsang, A ti chang fak a, Zonunsanga erawhin a ngaih pawimawh loh hmel khawp mai. Ka nupuiin mipa dang a kalpui lai ka hmuh vanga ka thinrim chu enge ka huang lo ka pelhna a ti fiah ve fak. Engtin nge maw min lo hmuh zawk le? Siamhluna inrawlh chuan tharum bakin an ching fel leh dawn lo tih ka hriat avangin inrawlh thuai a ngai niin ka hria. Zonunsang haw rawh, i nupui ka ni lo, ka ti fiah ve ta fak. Ka tawngkam hman chu kei ngei pawhin ka awi lo hial zawk mai. Zonunsanga mak ti meng buai nak chu hai der luiin, Va haw rawh, kal pawh rawn kal tawh suh, i nupui ka nihna pakhat mah a awm lo, ka ti leh a. Thaw hakin, I kut hmawr pawh ei khawih loh ka la nih hi, nupui nihna chanvo min pek kha ka duh tawh lo, chuvang chuan tihian tawp rawh se, tu nupui mah ka ni lova, ka fa lah i fa ni ve hek lo. Chhuak la, rawn kal leh tawh suh ang che, ka ti a. Zonunsanga chuan min melh deuh tlawk tlawk. Eng a, Zonunsanga fa a ni lo maw? Siamhluna chuan min kuai her lawk pah hian a ti a, buk nghat pahin, A fa ni lo, ka ti sap. Ni hmangaih tih an awm tih hre mah ila, zep reng theih loh hun ka nei dawn tho tho a ni. Ka fa a nih lovin tu fa nge ni ang, remruat rak mai mai suh, Zonunsanga chuan a ti a, nuih suk pah hian, Nang chauh hi mipa chi thlah thei an awm hleinem, ka ti ve leh ta ngat. Zonunsanga hi tiang em em a ka ngei ka la in awih thei lo hial zawk. Ka tawngkam hman avang chuan ka nute chu ka va en zeuh a, ka inthlahrung ve deuh. Amah erawh chu inthlahrun sawi thei pawh ka ni tawh lo. Chhuak rawh, tih pah kawngka lam ka kawh chuan Zonunsanga chu tlawm a inti hle ni tur a ni, a chhuak zui nal nal. Ka pa chuan, Mate eng nge nih i sawi awmzia kha? a ti a, thaw hakin thutthlengah chuan ka han thu hmasa te te a. Zonunsanga sawn a kut hmawr pawhin min la khawih lo tih a bul tanin party kan neih zana thil thleng zawng zawng chu ka sawi fai ta vek a, ka han sawi chhuah takah chuan ka thawl hawkin ka hria. Kan ngawih vang vang hnuah Enga ti nge chutiang te chu a tirah khan i sawi loh, an puang sual che a ni ngawt alawm, FIR kan theh lut thei reng a, Siamhluna chuan a ti a, pawi a tih hmel kher mai. Nia, ka hlauthawng ve em a, rilru fim pawh ka bu thei lo a ni, dik tak chuan Zonunsanga hi hetianga khawsak ka ring bik lo va, ka ti ve niah niah. Ka chhungte chuan ka lam an chang nghal sa em em a, a tir te khan ka huaisenna zawng zawng nen lo sawi mai tur hi a nia, tui baw hnu a ruh leh thei si lo a. Nu leh pa thu awih loh chu kha kha ni mai dawn asin, nu leh pa te aia rintlak hi khawiah mah he khawvelah hian an awm lo, ni hmangaih chuan a rawn ti a, dik ti zetin ka nu in a lu a lo buk khum ve nghat bawk. Nu leh pa te hi kan lei Pathian an ni a, keini aiin an kum bih a tam tawh tih hre rengin keini aiin an fing a, an tawn hriat a tam tawh bawk. Chuvang chuan engkim thlen hi a tha. Nu leh pa aia midang rin zawk chuan khatiang kha a ni mai dawn asin. Ni hmangaih bawk chuan a ti leh a, chhan pawh ka tum lo. Mahse, Siamhluna zawk chuan nu leh pa te pawh hi engkim kan thlen ngam tura an insiam rem ve deuh te pawh ngai alawm a rawn ti ve leh a, ni hmangaih chuan a chhang zawm tawh lo thung. Ka ril a ṭam deuh avang chuan chaw ei turin choka lam chu ka pan a, ka pa in min lo siampui ve bawk. A hmelah chuan min lei nat hle a ni tih ka hrethiam a, keimah zawk chuan hmuh hrehawm ka ti em a, ka en ṭha ngam lo. Chaw ka ei laiin Siamhluna chuan chiang zawkin min rawn zawt leh a, ka hrilh fai tak vek hnuah chuan engvanga Zonunsanga chuan a fa ni miah lo a fa a pawm thei nge a nih? a ti a, a tir aṭanga tun thlengin keipawh ka zawhna a ni. Zonunsanga nupui hlui khan fa a nei em? a ti a, ka lu chu ka thing deuh mat mat. Anih chuan Zonunsanga hian eng emaw tum a nei a ni ang, a ti ta ngawt. Ama tawkah a rilru a buai ve hle nih hmel. Chaw ka ei kham chuan chaw eina vel chu ka seng fel a, Siamhluna erawh a room ah games khel turin a lut leh tawh a, ka nu te ho chu an la titi thung. Chaw ei kham hnu puar dilh rual vel la thut hnuah chuan ka va inbual fai a. Ka hahdam deuh sawng sawngin ka hria. A hmaa sana ka dah that chu ka en deuh vang vang a, he sana neitu hi tu nge ni ang le? Ka phone chu ka en mai mai a, Zonunsanga message a tam em avang chuan chhiar lem loin ka delete nghal daih, ka block zui bawk a ni. Zonunsanga chu a hne tak tak hian ka hne tawhin ka hria. Thuthlung mawia message a rawn thleng a, Miss naktukah ka rawn kal thei dawn lo aw tih hi a lo ni deuh tawp tawp zel hian. Engvangin? ti a ka va chhan let chuan a sin rang ang reng phian mai. A nu a dam lo a, ka mutpui dawn tiin emoji nui thler duai lai hi a rawn thawn teuh a, an miss ka ni tih hi a haider zawk nge pawh ka hre lo, min zah lo lutuk. Tak takin miss a nu hi a dam lo a, inah tumah an awm ngai si lo a, ka awmpui a ngai dawn a, ka reply loh vang chu nge a rawn ti nawn leh a. A tha lawm, naktukah i nu emaw i pa pawh i rawn phone tir dawn nia, mahse keimah ni loin Charte tih a zawkin phone anga ka va tih chuan emoji tum hmuk lai a rawn dah leh a, a lawmawm thei bawk sia. Sarte te chu ka hrilh peih lo, mi siam siami pawh eng tih thu loh tiin Sarte te chu a rawn rel nghal char char a, a mil lo hle tih ka hriat vang chuan ka sawi lui ta bik lo. Ka thawk rei dawn lo nen ka thawh chhung tal hi chuan zirlai te hi chu theih pa tawp a duat ka duh ve a, zirtirtu ni tlak hi chu ka ni lo mawle. Mut tuma ka in leh ka in leh leh lai chuan ka phone a rawn ri deuh ral ral a, thuthlung mawi a bawk a ni. Enge mawi lulian ka tih chuan thaw hak riin a rawn zui a, Miss, awki hniam ruih a rawn tih chuan ka thu chhuak a, ka naupai a len tawh avangin chet zung zung erawh harsa khawp mai. Enge ni? Pa ngaihzawka ka tih chuan a rawn thaw chhuak leh hak. Miss kei chu dam pawh ka tla hlel tawh lo a rawn ti a, a aw chu ri che che. Chutiang an sawi ngai lo lehkha i zir nange ka tih chuan umm a lo ti vat. Miss ka thin zawnah hian a na, naupang chhia ang reng taka a tih leh chuan ka nui chhuak deuh kher mai. Eng harsatna nge i tawh a? ka ti ta a, ani thung chuan Miss a hreawm tih chiahin min chhang thung. Suila, eng harsatna ngei tawh a, ka hriat chi te a ni em? Tha deuha ka tih leh takah chuan, Miss, apa hi zu ngawlh vei a nia, a rawn ti ta a. Thuthlung Mawia bawk chuan, Tuk chhuah tha kan nei ngai lo, zanah rei tak tak thleng a leng a, tlai takah a rawn haw thin. A rawn haw lah hian buaina siam lovin mut a tum lo a ni hawt zel a, Miss, a nu hi chu ngaihtuah hle lo ila chuan, a ti a, a ngawi dat mai. A tawng zawm hmain a insut ri ta faih a. Ka khawngaih lutuk chu ka hnuk a ulh ve thei hial alawm mawle. Miss, a nu hi ngaihtuah hle lo ila chuan ka nung tawh lovang, apa hi ka hua, a ti leh a, a aw chu a khur der der a, hnem dan ka thiam ang ang chuan ka han hnem ve tak na a, a sawt mawh dawn hle in ka hria. Thuthlung mawia chu mu turin ka ti a, a tlai tawh vang a ni. Miss, min lo zai sak la, a ti leh mauh mai. Ka khawngaih em avang chuan ka zai sak ve ta a, a nui ve leh thei tawh nen keipawh chu ka khi leh var var. Thuthlung mawi emaw thil hnuah chuan call chu dah mai tur nge ka ti a, mahse ka tih harh ka hlau bawk nen ka dah ta rih lo. A pa vang chiah anih hi zan a lo mut that theih lo a, class ah a mut thluk zel ni. Lehkha lah chu a thiam em em lehnghal, nakinah mi hlawhtling tak a la ni ngei ang tih ka ring a ni. A tuk zingah chuan ka tho tlai ang reng hle a, nizan thuthlung mawi avang a ni pakhat. Ka room atanga ka chhuah rual chuan Bawihtei tawng ka hre zawm zat. Remruati lah hi zing thawhna chang hre lo lutuk mai, eirawng te hi bawl ve sela ka ning tlat, a ti tan tan ri chu ka hria a, ka ngaihdan a pel ve tawh kher mai. Elizabeth engmawi sawi kha tiin ka va pan phei a, min hlauh loh hmel em em mai lehnghal. Hmeichhe zai dam tak ka ni lo nen ka tawrh theih chin a pel ve mah mah tawh. Lalremruat i nau a nih kha, ka nu in a rawn tih chuan melh hrawk pah hian ka nau chu ni lo se ka dawh mai mai tawh lovang ka ti chang ve ta fak. Mahni inchhungah ngei ngei pawh inthlahrung lutukin kan awm a, enge chhungkaw neih hian awmzia a nei. Min thlah teh, Elizabeth-i chuan a ti a, a tukhum sama ka thamna kut chu a beng leh thin. Tham lo deuhin vawi khat pawh min ti leh tih, ka dawh mai mai tawh dawn lo che a nia, ka tih chuan a mitmeng pawh a tlan chhe ve ta deuh. Lalremruat thlah rawh, ka nu bawk chuan a rawn ti leh a, ka nu sawi vang pawh ni lovin Elizabeth-i chu ka thlah ve ta hram. Mittui tling keuh chung hian ka bulah a va ding a, thaw hakin ka pindan lam ka pan leh ta a ni. Ka inbual fai lai te chuan ka thin chu a la phu dup dup a, ka thinrim hle vang te pawh ni mahna. Ka pa office kal tur nen bawk chuan kan inthurual leh a, kal lamah chuan ka vui ve niah niah. A fate theuh theuh ka nu hian hmangaih bik a nei tlat lai hi ka hrethiam thei lo, ka ti a. Ka pa chuan, I ngaihdan mai mai a nih kha, a hmangaih vek cheu alawm, a ti dam thluam a. Ka pa thusawi chu pawm harsa ka va han ti tak em. Ka mitin ka hmu a, ka bengin ka hre bawk, tu nge awih thei tehlul ang ni? School ka thlen chuan a la hma ang reng bawk nen ka phone ka en vel mai mai a, number save lo atanga message ka dawn chu ka en a, Amy leh Zonunsanga te an lo ni. Khuma inkuah rial chunga an mu dun lai hi a lo nia, a tir ang em em kha chuan engte ualah ka ngai lo. Mahse, ka hmuh tirh kha chuan min deng ve dawt tu thil chu a awm ve tho mai. Chhunzawm leh tur.